Welcome to PC Shah's channel. Ole, tuntu makan thlir turte hi video hlauhawm lungrun le lungrun lo ten ni hloma. Mishing hi kan huai dan te kan hlau zong te nang lova. Chuwang chuan chen khat hi itan lo ho deuh theya midang ta ne ro lo hlauhawm viau thei tho ani. Hepa hian in chung ruma lain in huai basement atangin thomak tak tak trong ri hial te hriata wangin ajuk chiana atumang chu ni haulo. Hello? I'm gonna turn on the light. Hello? Hello? I heard something. Nothing? Is anyone there? Hey, he bom hi amay na ron cheringota arang-arang in atlan chuak le ngalani. Zan hi nuwa chuan in hnuai lama bok tho ma hrele ta. Voices again. Hello? Heta thalo kalpei hin huem. He thil ton na hi mi ina luani a in son chiang te sin. YouTuber Johnson chuan in hnuai basement thim ruya a video camera thara tes vela a thil lak fu chu mak te sin. Korean Ghost Hunter to sa chuan elementary school sang an ti chu fiin YouTube pa live in a pe chhuah ka. He elementary school hi kumsom ni don lua to lo ani. 뭔 소리야? 와, 잠깐만, 나 진짜로. 잠시만요. 잠시만. 와, 이씨, 안 돼, 이씨, 무서워. Alu tran chia ti chuan thom mak taka hrenga la. Thom ribura hriat thuta wang chuan atlan chuak nga la alu zui du to lo. Ama ero chu life alo clear tu ten an request na sat ema wangin a huai sen na som khom in alut le ta ni. 뭔 소리야? 어? 뭔 소리가 나는데? 어? 뭐? 아버지! Khoi ru ma tang emo a do kanin nukri hreta a ma se tlan che to lovin thlarau chu in lar turin a som ta zo kani. 뭐야? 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 와, 씨! Anuwa chuan a huai sen nei na tlin to ngang lo wangin a camera chu kam to pa po na ngak ta a camera in lo lak fu chu hlauhawm lungrun. Ruang amak tak tak pani hallway ron in lar te hi han thlir ve te le.
toza hi school a let le in thlarau chu ti thin rim le ta a ma se fu vak lo 사 작고 사 오! 자 나와봐 기 나와봐 자 도발하면 ilo mu em hei ngoi renga second floor a local hi 아이 Jennifer hotel a thok chuan a thona thil maka hre fowa CCTV a thil mu hi lo en ve chin te le he no pangthla ni om tak ron lut zuka chuak le ngal zukhi lo mu em hei hi lo en ve la I mu em en le te le mai cheno pang sam sei tak ni om tak hi trampoline nuai tang hian mak takin ron wak chuaka ang mak le lo om le deuh mai chu he nu hi ring thlon ang main sirlama thlebur mai ni tun thleng hian he nu hi tunge ni ti an la hre chuak zo lo ani he video hi mutpindan pakhata ramhuai pai no chho tum lai ni a puithiam ni om tak mi pani ten mei che pakhat en reng reng po that lo na nei ti hriat tak mai chun boi pui velani pakhat jok chuan thlenga artui pani kenga pakhat jok chu han chu ke a chu mei che taksa le ban vela chuna han chul kuala ma se artui pakhata han chu ke le a thlenga bun chi mai chu lo dum vek mai ani artui chu lo chia po ni se a vai dum vek ro chu mak khop mai chu ai mak jok tur chuan chu mei chia chu mitmeng phok je taron tho chuakin thlenga artui dum vek chu in tapiap mai ni chu ain vele chuan a tak som dan phung choron in thlakin ara pom zetin a phudeu ui uya ain soi ta lo mai ni a full video hi YouTube lama mu tur om to lova hemi chin ngot po hi Dawihzep deuh tan chuan a hlauhawm tham an ti wang te po ni ma na a bulawm te tan khi chuan a nuam lo ve du viawang le he thil mak tak mai hi Turkey ramma adana dor ngak tu pakhat thil ton ani he pa hi ador kota hian thil engemaw lo ti felvel ni om tak ani chuti lai chuan tunge ni hria thau lo pa pakhat hian nongkal pelin adara rong khoi zawa atnung lam chu en turina hrilani atnungan en chia chu motor pakhat hi ron tlan meka chu motor chu ain hong huwa maya chu ta tang chuan thir lian pui mai hi dor ngak tum na lama chuan chakzetin ron thlok phei fuwa mai ni chu an fu pal se zong dam kho chuan a chan sa sang vak lo mai thei mase kha pa khan lo hril zau mana wangin ain sa sengman lava thil chebera thleng ta lo ani CCTV footage salan dan chuan kha pa rong kal pel tu khan motor ron tlan chu a en chuang hau lova chutia accident a thlen lai po chuan a malam enin ngil takina kal ngau ringot mai ani ama khop mai engtin nge kha thil thleng tur kha lo hriat lok thei he pa hi van tir ko lampang te poni thei mai angem thithot vuk zana ni a chu in chung bo ruak po chu engemaw tak hian a uap deuh chura a thlarau in larna bo ruak deuh ngun mai ani in nei tu pa ni lang chu in chunga chuan engemaw zon nei ni om takin torchlight ni chuan chauka lama pan pheya thil dang lam engma va mulova chair tele engkim mai chu a omdan ngai na lo om fel thlap veka a in suk na hmun lam chu pan phei le in hnuai lam chukna step chu e na tunge omin omem ti na awa in hnuai lama chuan engemaw chian tum ni om takina chuk zui bok
chuti lai mek chuan in chung lam chu ri tarum rum mai le man mo taka tlan le ngalin a choina pindana han lu chia mai chu mak tak mai in cher zong zong chu balance dik thlapin alo in rem chhong ur maya a eng khai te po chu lo lein then lo bok he video hi chunjom vekala kani wangin kha tiang hun tlemu tuka khan mihring tan heng hi ti man rual ani rin om lo in nei tu pa po chu makti le hril hai takin kil khata chona ding zum reng rengot mai ani he thil mak tak mai hi tuin nge eng thilin nge lo ti ni rin vele he video hi chu ram hoi lam po ni chi lova ama ero chu ran nung lam rap mi ni chuan yen jong ringot poi ni mur ve choi mai the ni he video upload tuina soidanin umsang ka zakwa somkwa paruka chungkwa cholan man tuma thleng ani kham chung vela hoi thoveng turing karin an chhuah ka kar chu hmun rem changa da in ke chuan ang kal chho san ta ni an kir le an kar da nan va thleng chu ran nung shik ang mai rol ve deuh si hian an kar le bulve chu lo bom khat luk maya leipo lang mang lo khopa tam chu an che murmura kar ke kar vela te chuan an wak no mai ani nang ni ta la kar hi hongin ni tlan chhuah pui ngamang em le uite hian mihring kan nei ve mi lo thil hriat theina le mu theina danglam takan nei ning kan sei thina adik na chen po mani mele he video la tupa hian a in chunga wi pani che dan mak tak chu la renga wi pani chu tukvera tanga pon lam enin an bau vaka William jok chuan a hnunga sofa chu a ke hnung lama rap tolin a taksa seilamin a tling thleng chu rap tol zela pon lam chu hoina la bau reng bok chuti lai mek chuan in chung lama po chuan thilpa ngai lo taka thleng tlat mai thil enge momum deuh nia lang hi in chunga chuan in vor kwal vel chiam maya ati tu mu thei si lovin an thlok fu ni ber he thil hi thil mak tak chu ni ve tlat hengui te hian pon lama tanga chhai boi tun nei nge in chunga hian rau enge mom niang le no telem sang he video upload to paranormal investigator pakhat chuan heti hian a soya omar ne na video pakhat kan boi pui zo chuan ano telem sang nia soite chu ka in lama hon ka tumta a ka hon pheya in chunga la lut lo chuan pon bathlara chuan ka da camera chu tinungin omara ne na chuan ano telem te chumin mel hriat tira anom dan te chumin silfia turing ka tita a hnuwa he video kan en le hian omaran no telem chung changa soi ve lai tak chuan a thu soya chuan a lom chi lo nge a lu chu a ron ti che ta trual mai ni ate limthla mei che pakhat hi in hoi hol lampanin step a chuk thla ma se step chan ve ve la thlen chuan arang takina in hervuta atlan chhole nal mai ni a chan chumo a ma kong ka pui tanga limthla dum rui ron chuakin hu vem boruwa ka bole ngala ma se ron lang chunzom lein step chu ron zo chhoni na lang tlarau te hi mihring mu theina nin lar ve thin ti chu kan rin reuh khamo ka tona tan chuan ka du ho lo mai All South Pittsburgh Hospital hi Foothills South Pittsburgh Mountain omni in square feet sing ruksang reta zawani a sangka jakwa somnga pakwa dinani he hospital hi dinani ma hawa tang to khan a hmun hi sanga soini nge he hospital a thok te hian soi neu turan nga hle a an bul mai ami thi to che velte o te le lim thla ten muinan hre thina chu mai ni lo chhong thum na chu mi zai thin doctor thita thla te pitar le nau te thlarau te chuan an chen chilin an regrab de reng thin nin an soi bok in noilam ve thung chu
kong khar veng tu le mai che pakhat nar sual tian soi mai thin te tharau chuan an luat lat bok ani sang kha zakwa somkwa pariata khar ani ma kha chuan he hospital hian soyaka in paranormal investigator lamte po hi ple HRJ paranormal adventure te chuan he hospital in va fan truman video a chuan tharau lim thlanga ron in lan chu voini lain la funi heng paranormal investigator ten hung zui hian he hospital a hian kal ve tamaila khosi khlar hlar na khop thil te kan tong ve mai lo mo he video a hian tharau lam chui mi team pakhat chuan in pakhat ro san to hi zanan va fangkwal ve ngota lau hlopin an tlan che hole ta ni an camera chuan in chung chu uluk takin an tin kwal vela pindan kil pakhatan an zoom chia chu bungro hlui velang khu na phena chuan nau telem mei chia ara pomzet mai hi lo thu a alo mel ker mai ni chu an ni ho chuan an rap nganga niang chu lau thabarin an tlan chengal tarum rum mai ani nang ni tala I tlan chiang nge abula vakalini va fia kherang Penhars Asylum hian thuruk makdang da e kol nge ni ti chu tlang hriat ania kan mai mi lo tur pakhat kanon tar lang don ani he asylum hi rualban lote kai hri nei te rilru le taksalama mi pa ngai phalo te engkol na le zirti na hmun ania ma se he hmun om ve pakhat hian thok tu tam tak chu ziak me wa he kin helai hmun adam lo om te chu an engkol dana dik tok lo ba kha thil siam na hmuna na tho tir thin an nia ong pha le phei khok siam te ei rong bol le thil thui lam thlengin an ti tir thin in a soi he asylum hi khara ni tawat renga dam lo zali somruk lai chu mundanga enkol tur le inlama enkol zui tura chhuah tiran ni engpo chu ni se he hmuna hian thil fel hleleng mo tak zonga om nge ni ti phat rual ani lova tin he hmun hi a hrang na sa hle ni na thang na sa kumsang ni som khan he asylum hi din thar le nia a hmun ngai chi boka din le wangin soineu newatam hle a tun ma thil lo thleng to te chuan ti tam hle bok ma sen hon that le nu hi chuan paranormal investigator te po endika investigation nei tura phalna pe kan ni ta chungzinga mi pakhat JCP in ti chuan a video footage sa en le na ori le thil dang tam tak record tel thu soya min somli paruk le second somthum panga na mi pa ori in ki ro ti ri te second relo te nu chu mi pa o vekin mi pa ka ni alo ti sup te min somli paruk le second somnga paruk velam hei che o in aron be che nia alo ti ri te hriat thu soyani Then I'm not you he video en tu tam tak hian o sang sangan rena sa le video top lama hian thil eng rei roi pa ngai lo tak chu hol noi lama chuk thla mu turom bokani he thil hi chu amaka arap thlak bok tila chiango me he video hian mi pakhat chu kotler jim le thim rei ruya chuan ading lama hian mi pakhat dang lo lang ve bok adin na thim rui lai camera lang phasi lawa chuan thil ruang am eng mo om ve ni na hriata he pa hi ril rufim pulo ni om takin adin dan hi a phudeu zuk zuka heti lai hian enge ti hriat lo tha chak tak mai hian leyaron pai thlu top maya mihring tha chu ni lo phota thlipui chak takin ron noi deuh thu tak ber voile khata anung lama phi le dora chuta abulami pakhat om building alu tur chuan ron dom bet wata leya chuan tuietling nge tui phevel le perdeu chok chok angina lang bok tho tum lai tak chuan a ke a chuan ron pot le shroi maya chuti lai taka building atanga ron chuak mi pakhat chuan a malama thil thleng chu makti mel zetina ena ma se alama engemaw thil lian tak ron thlok phei fu wang chuan chak takin building chunga chuan alut le ngal ani
he thil ron thlok phei fu hi mihring ruang am nge riam hreilam thil niang reilo te nuwa chuan building atang chuan mi pakhat lukhum khum puan sei taka darabat chu ron chhuaka chu pa in building a kalpel lai tak chuan a bulat tuk ver dar thlang chu ke chhuai ringot mai ani eng thil tak chu niang mo thlan mual sang November sang ni som pakwa khan Moxley's Crazy Adventures ti chuan YouTube pa e video hi posa thlan mual sang an ti muna thil engemaw hmu fu tumina kala mu po nei tangei bokani thlan mual hnung lama chuan tlak dal ni om tak brick rem hi oma chulai mun chu eng deuh rui bok chuta chu brick lampana mihring ruang am dum rei rui kal phei hi hmuwa a tol phei ni zawk ma an awa chana hriat tur om lo a hnu loka chuan a bul mai ke pen ring deuh tak chu hrele a What the hell's that? chulai mun chu na ro tla vela tama wangin ke pen ri po chu ring hle a hai the ani lo he video comment tu pakhat chuan chu thil chu mihring chevel chu ni lo phota thil engemaw in phiat ripal ni don se aron kalpel ngei boxi ati ni ole tuna tan chuan khati zong kha ni e he tiang lam video hi thai ti nge ti lo comment lama lo soila tin Mizo ton mak thalak le video te ne ni chuan phone number kan tar lana hian minon thon don nia